Isua nen voin zirlai ngai thatu zong te in zavain chu beile vekule tun truma kan ngai thak tur chu engtin nge pathian nen inlaichinna inei thayang ti thupui mangin pathian thu kan ngai thau le don ani chanchin tha zona bung so panhi chang som thum panhia chuan keile ta khai kana kom huna chuan mi zong ke man hena ka hi pang lali suana ti ni tun truma pathian thu kan zir tur atang hian pathian chu mangai tu pathian ania amishing siam te nen hian inlaichinna thatak nei adu ziate zir chhuak kan tum don ani chuti ruala kan zir chhuatel tur chu mishing chaklo ziate sualdo turin keimani a hian theina kan nei lo ziale Krista tranpuina sara chau hne na kan chang thei ni ti kan zir don ani pathianin angai poimo em hi angthil nge niang thil dang engemaw hi angai poimo mi lawa amishing siam te angai poimo berte kan tlat mai ni chu wain kan thil te engkim hi kan pathian hian min vil renga ngun takin min en rang thina amanen inlaichinna thatak nei adu wangin thil sang ti anei reng thina ni zona han siam chin taila engwai nge nula tlangwal te hi anloin ngai zona lim takin nu pan loin siam thin kan ti chuan achan ber chonin mangai wang ni a in mangai tur chuan inlaichinna thatak nei angai ni inlaichinna thatak nei tur hian hun le tha sen ne mangai ema angai zong bul hnaya khan atam thayang ber a om lo chuanin inlaichinna thatak kha om thailo ni chutiangang che chuan kan pathian hian inlaichinna thatak nei duwa chu inlaichinna thatak nei tur chuanin a om le lawa van hian an nei ro lo ber chandam tu min pe a thing an chenong crossa taksa dam lai reng om lo pem thi nuang turin kan tan soi saklum Krista hian aturani chu wangchon amishing siam te suala kan lo tlua suala kan tluk na wangchon chatuan nun kan lo le ta a chatuan nun kan nei theinan le amishing siam te amangai ema inlaichinna thatak kan nei le theinan hian hun le thai aseng nem emani ti kan hriat angai ni nichin bible chang kan an chhirta kang khanin lali suan kei le ta khai kana ka om huna chuan mi zong ke man hena ka hi pang alo ti a he kalvaret langa Krista mangai na hian a hip cheni chuan ama ang to turin thil tha ti chak nai thang lian lo thailo chuti ni chuan Isua hian hipin kanom ve em ti hi tun truma hian zona han siam taila ama nen hian inlaichinna thatak nei hi kan chak tur ania pathian in adu berponi chumi ni wang tak chuan sualna tanga min leile le tur hian wani ein seng ral nem ema min leile le tur hian Krista meu pekin kan omani ti kan hriat ranga ngai ni chu wang chuan he kalvarit langa Krista min tor sakna hian nangma hian ngong anei ve em anei ni phot chuan thil tha ti dona thinnung pu in amanen inlaichinna nei turin thei to pin tran 11 to don ti na ni Genesis bung khatna le bung ni na hian inlaichinna thatak kan nei tur chungchang pathian in khovel asiam tir khan alodina pakhatna chu wanlal thuthleng lam hoin ama pathian nen kan inlaichinna thatak kan nei na turin nisari ni cholni min pe ni ti kan mutlat mai ni niruk chung khanin pathianin leile wan le achunga om zong te asiama tichuanin niruk ni chonhulam panga khanin mishing te hi asiamani ti kan hre thei ni kha mishing asiam alo pian hlim phat khan mishing mamo zong ni ruk chung khan pathianin an mamo zong ka alo pe fel vek alo siam fel vek to ni ti kan hria chu amishing siam de chu na pon tho ma hawin nisari na ni cholni dar kara khan a chol pui nga ti kan mutlat mai ni chuti ni chuan he nisari na ni cholni kan ser hian ama pathian nen inlaichinna thuk tak kan nei ti na ni a engkim siam tui kan pathian ti na ni a niruk chunga siam tui ka pathian ti na ni tichuan he nisari ni cholni kan an ser hianin pathian hianin kan mamo zong in min pedon ti kan rin ngam na le kan pathian hi engkim nei tu ani ti kan tarlan na ni alo ni tlat mai ni chu wang chuan pathian in khovela siam tir khan ama nen kan inlaichinna tu thatak mai cholni min lo pe ni ti kan thareng tur ani chu wang chuan cholni ngai poimo in he nisari ni cholni hi adik ti wang po ni lovin siam tu nen kan inlaichinna tinghet tu alo ni na tur zog ani a aman min mangai wangin kan mangai ve ni ti kan tarlan na tur alo ni tlat mai ni panhina chuan eden huana khan in nei na thiang lim tak pathianin adena
he kan khovel nge he kan lei shu zong hian kan mishing puitenen kan in lei chin tur thatak mai kha min petel bok adin tel bok ani ti kan threng turani om zia chu an nuna ahmasa pera pathian dalal masatu te reng reng hian an mishing puitenen po in lei chin thatak an nei nge thinani zona han siam taila engwangin nge in nu pa ka in hlim thailo engwangin nge nin ho reng thin niang le engwai nge chung ko a boi thin engwai nge kausan alo boi thin nangma nge kha pathian nen in lei chin thatak in nei lo wang veka thil thleng vekani pathian le kan mishing puiti a hian in mangai na le in lei chin thatak chu engtin nge kan nei thayang keini sol on sa ta ni chuan a har lu tuka ma se a thei thung ani chumi chu zirlai pek vek kan nia ti hian hanzir chaudon zel teang pathian in Israel fa te kha engwai nge seni tlanga khan thutlung kan nem nge ani chan a chan chu in lei chin thatak nei adu sia lan tirna ani tlat mai ni exodus mung som ni pali chang thum kan chiar chuan ti chuan mo sia chu azuk kala lalpa thu zong zong le ro rel dan tur zong zong chu mi pui hne na chuan azuk soita tin mi zong zong chuan lalpa soi zong zong chu kan ti nge ti in arolin an chang dual ti kan mu ni helaya hian Israel te engtik lai poa veng tu le mal som tu pathian khan senei tlanga mo sia ko chawa thutlunga Israel ten an zom tur dan kha ape ni ti kan mu ni ti chuan tlanga tang chuan mo sia chu achuk le ta pathian in a soi zong zong chu mi puite chu hril da a Israel mi puite chuan lalpa soi chu kan zom zelang ti in arolin an lo chang dual ani ti chuan in pathian le Israel fa te chuan thun lo thlung ta a chu thutlung an nem nge na chuan ran te sen an mang ta a chu ti sen chu mi pui ho te chu mo sia chuan a the kol vel ta ni chu he ran an tal hi bong no te kel no te an talani beram no mel hem lo kha an tal thina ni chu hei hian alo en tir chu pathian beram no pathian fapa la li so krista kalvari tlanga ka sualna wang hian talina om don ti kha rin nei nan lo thlir thina ni chu in thoina chu ran ti sen thutlung nem nge na ta na ran ti sen mang chuanin en ti ro pui tak mai alo nei ta chu chuanin jehawalal na hianin he Israel fa te nam thlan bik ani dona su ti sen en tir tu la li so krista ti sen a thina le thole na zara chuanin pathian thu an zom thei don ti po kha alo en tir bok ani keini po chu che chu ni ta a krista zara chi en thil tha ti theina kan neya pathian thu te mishing chaklo suala tlu hian a zom thei lo shim ma se pathianin in lei chin thatak mai min nei pui le ta kalvari tlanga krista kan tan hlanin alo om ta ni chu krista ringa pantu te hian pathian thui kan zom theya krista zara kan nun pui theita ti na ni chu Israel te po khan lalpa soi chu kan zomang ti in trumthum lai mai kha arwalin an lo chang duala maro chu mo sia sinei tlanga han thang hlan khan pathian thu an lo bo chia bong no lim kha ranga chak mang khan an siama kha pathian ang khan an lo bia trop takin nun an lo mang le man ani kha kan zir chua tur poimo em chu mimal taka kristanen inzom na nghet kan nei ngai ti hi ni chumi ani lo suanin pathian tui mishing ten kan zom thailo amanen in lei china nei tur hian pathian hianin hun le tha engkim mai kan tan a seng rala chu mai ne lovin a mishing siam tenga ron omin krista meu chu kalvari tlanga kan tan a thi ni ti kan hriat non fo angai ni chu wang song krista nen hian in lei china thatak nei ve tur chuan keini pon kan hun le tha hi atan kan seng ral tur ani a thon tu ho mai ngai thalawin pathian thu te ngai thla in a thu bible ngei de kan chiar thin tur ani a amanen in lei china thatak nei turin fian rial nun kan nei tur ani a tong trai mi kan nei tur ani a in hlan anung nei in engtik lai pon ama du dan anga nung turin thei to bin tran kan la ve tur ani chumi tang chuanin pathian nen in lei china tha kan nei nga amanen in lei china thatak mai thuk tak kan nei ni chuan amanen in zomna kan nei ti na ni a chumi tang chuanin ama chuanin kan ti thei mi alo kan nuna sim turom te kalsan turom zong te ama hian ne na min chan sak vek don ani chuwang chuang kristanen hian in zomna nghet kan nei theya chu in zomna nghet tak in lei china nghet tak nei tur chuan kan hun le tha engkim mai hi atan kan hlan ral ngam tur ani chung tiang anga krista ta na
an hun le tha an nei ro hluber berhlan ngam te hian hlimna an chang thina aman min mangai wangin chu mangai na chu amanen kan nei theia chu Christa mangai tu te chuan a mihring puite nen po lim takin he khovela hian inlaichinna thatak nein hun an mang thei ta thina ni chu wangsuan ngai thadu du tak van nun kan ti hi vana chau kan nei don lova he le van nun nei te pathian in van rama min seng chau jok don ti kan threng torani chu wangsuan tu na tang ngei hian van nung chang nei turin thei to batran lo la a amanen inlaichinna nghet tak nei tura thei to batran la vek turin kan in so mani Isua ne voinsir lai ngai la tu zong zong te in savain hun man nuam ni le nuam vek ule